Ka pu hian a mit a sawisel fo mai a, kan entir pawh hian awmzia a awm tam lo thin em em mai a. A hnu deuhah chuan a khaw hmuh te a fiah lo chho ta zel mai si a, Durtlang lam kan pan leh ta a. A mitah chuan bawk lo awmin an lo zai sak a, a zia chho viau a kan hriat lai chuan a rawn la chhuak leh ta tlat mai a. Durtlang kan pan leh ta a, doctor chuan cancer te pawh a hlawm riau mai ka ti, Guwahati lamah thiamna leh hmanrua te an nei tha zawk a tiin Apollo Hospital ah min refer ta a. A hmanhmawh ru phian ta mai si a, a tuka Guwahati lam pan tur chuan in lam kan pan ta a. Ka nu leh kan te ber Sentei nen chuan kan kal ta a, ka pu pawh natna dang nei lem lo a ni bawk a, kawngah pawh kan hlim viau mai. Sentei chuan kan thlen chin te hrilhfiah zelin a inkawhhmuh thla zel a, nuam pawh a ti viau mai. Motor chuan a nin theih tehlul nen hrehawm a tih thu a sawi miah lo. Ka nu motor rui erawh a luak leh bak bak thin a, kan ding zeuh zeuh a, kan kal sawt loh phah deuh tih mai loh chu kan tluang viau mai. Gauti kan thlen chuan house kan pan nghal a, a tuk chu ka nu in hahchawlh pah a mamawh te lam khawm na hmang ila i pu pawh a chau ang hahchawl rawh se, a tuk leh ah damdawi in lamah kan kal dawn nia a ti a, kei pawh chu ka chauh ve deuh avangin a tuk chu cham ve ka tum a ni. A tukah chuan bazar pahin kei pawh ka la cham a, a tuk leh a haw chhoh nghal ka tum ta a ni. Kan bazar haw chu kan room bul chiah a awm ve, nula nen chuan house kawtah chuan kan thleng rual chiah a, a lo tawng duh phian a, ka nu nen chuan a inbe bawrh bawrh a, kan room ah te lo leng lutin kan chanchin te kan inhrilh a, lunglei lam mi a lo ni a, Kolkata awm a lo ni, rel ah rawn haw in kan thlen hmani chiah khan a lo thleng ve hi a lo ni a. Ka pu te ka hawsan leh mai tur thu te chu ka sawi a, kei pawh haw ve ka hman tawh a mahse ticket pawh ka la la lo, ni khat cham leh ka lo tum a, mahse nangmah chauh a i haw dawn tho chuan i rual chuan ka haw ve mai dawn em maw ni le? Sumo a chuan ai chuan a nuam deuh ang a ti a, ka nu chuan haw ve daih tak rawh amah chiahin a kal dawn si a, a khua har lutuk ang a lo ti ve bawk a, ka rual a haw tur chuan a inbuaihseh ve ta a, a tuk dar sawm velah chuan kan chhuak ta a. Khua tha in ni a sa hle mai a, khua a lum viau tih loh chu kan tluang viau mai. Jeneti, a Mizo hming kha ka hre ta lo, a fel reuhin a tawng duh si a, khua a ti har lo phian mai. Mahni a kal ai chuan a nuam viau mai. Shillong lam boruak erawh a lo vawt viau mai thung a, ruah a sur nasa mai a, chhum a zing chung mai si a, tlan sawt a har hle mai. Shillong boruak erawh khawlum lutuk ai chuan a nuam viau zawk. Kan harh sawng sawng mai ni. Khawvawt hi khawlum aia nuam ka tih ve hrim hrim avangin Shillong boruak pawh hi nuam ka tih chi tak a ni. Tluang taka tlan zelin Vairengte kan lut a, bazar kawhna hotel ah chuan chaw kan ei a, an chawhmeh siam a tui bawk a kan ei leh teuh tawh. In diet lam hi ka theih loh thil ve tak mai a lo ni bawk nen dul a kawh leh luah tawh. Vairengte atanga kan chhuak leh chu hmanhmawh vak tawh lovin kan tlan a, Kawng a tha lutuk lo deuh bawk nen kan tlan sawt lutuk lo, khua pawh a tlai leh tawh viau mai. Kham rang kan thlen chuan khua a thim chhut tawh a, boruak pawh a dai nuam leh tawh viau mai. Kan tlan zel a, kham rang atangin thui ni ve deuh hlek kan tlan tawh. Hmeichhe pakhat nu va lai ve tak tur awm ang hi a ni. Huh huh hniang hian kawng sirah lo dingin min lo phar a, bag lian vak lo hi a khai a, a hmel pawh a pangngai viau mai. Khawngaih kal dawn tiin ka zawt a, Mualkhangah ti mai hian ka hria. Mualkhang awmna lai pawh chu ka hre lem chuang hlei lo va. Kawngkhar chu hawn sakin a rawn lut a, tun ang hun tawha hmeichhia heti laia amah lo kal chu mak ka ti deuh hlek a. Ka pi, i va hmanhmawh awm ve, tun ang zan tawhah nangmahin i kal a, tawhsual tawh palh te a hlawm asin ka ti a, ka be bawrh bawrh a. A inthlahrun lutuk kha ka hlau ve bawk a ni. Nia, tih zawngin min chhang a, ka biakna dang pawh chu aw ai tih vel bakin min chhan loh avang chuan ka biak chhunzawm duh ta bik lo va, a tawng chak vak lo a nih ka ring deuh a ni. Min lo phar lai pawh khan tap niin ka hria a, mahse ruah a sur vangin ka chiang bik lo, a hmel erawh a dik lo deuh. Lungngai hmel emaw thinrim hmel kha a pu tlat a ni. Chuvanga han be lum lam pawh kha ka ni a. A hnungah chuan ngawi rengin a thu a, kan ngaihsak zui lem lo. Janeti nen chuan kan titi bawrh bawrh reng a, kawng chhe deuh kan tlan lai te chuan a hlau chu a ṭe leh deuh that that thin a, kawng chhia kan han pelh chuan a hlauh laia tawng dan te chu zirin a nui leh vak vak a, khua a ti har lo phian mai. Nakin deuhah chuan Janeti chu a rawn ṭe ta chul mai a, Kan mi phurh kha a awm tawh lo a rawn ti a, a hlau kher mai. Ka ding a, hood light ka on a, hnung lam ka han en ve a, tumah reng reng an lo awm tawh lo. Khawiah mah kan ding si lo a, chhukna hun tur kha a awm miah lo. Hmeichhia a ni leh nghal. Chhuka han enfiah ka tum chu Janeti chuan a hlau nasa mai si a, min pawt a, chhuk suh tlan nghal rawh a ti chul mai si a, Ka tlan chhunzawm ve leh ta nghal a, ka han ngaihtuah let a, min lo phar laia a awm dan te, a hmel te, mihring pangngai chiah chiah a ni si. A ngaihna ka hre lo kher mai, Janeti chu ka tawng thlamuan a, a hlauh pawh a zia ve deuh chuan ka hria. Kan inbiak mawlh mawlh lai chuan kawngkual zau laiah chuan a hmaa min phartu ngai chiah chuan min lo phar leh ta mai. A thawmhnaw leh a bag khai pawh a inang chiah a, a sir zawng deuh a lo ding ni mah se a hmel a hmuh theih tho va. A hma mi ang chiah chiah kha a ni. Jeneti chu a ṭe chul mai a, a hlau lutuk chu a khur hlawk hlawk mai. Kei pawh khan ka hlau lo a ni bik lo. Mipa zawk ka ni a, hlau lo angin ka awm lui hram hram a ni. A chak thei ang ber chuan kan tlan pel a, kan pelh hnu pawh chuan kan la tlan chak kher mai. Kawng chhe lai deuhah pawh chuan kan tlan mar viau mai. Motor a insawh ri pawp pawp mai a ni. Jeneti chu a ngawi thei ta viau mai a. A tawng chhunah pawh a hlauh thu bak a sawi meuh lo. Han tawng thlamuan ka tum ve viau na a, awmzia a awm meuh lo a ni. Ngawi renga thui fe kan tlan leh hnu chuan kan hmaah hian pa pahnih silai ak hi kan hmu leh ta a, Janeti chu a hawi phawk leh tawh khawp mai. An phar te chuan ding miah suh a ti nghal a, kei pawh chuan tlan pelh mai ka tum a. Mahse, meizial an zu khu laih laihin ka hria a, mihring pangngai an nih ka ring a, thlarau chuan mei an zuk ka ring chiah lo deuh a ni. Ka tlan pelh pah chuan ka han thlek deuh a, an hmel ka han hmuh chuan ka thaw huai mai. Pakhat zawk chu college kan kal laia ka thian a lo ni a. Thian han ti ila classmate innel ve tak tho chu kan ni. Kan tlan pel a, an piahah chuan ka ding a, Janeti chuan min rawn en nghal a, a la hawi phawk nasa mai. Ka hmelhriat te a nih thu ka hrilh nghal a, a lawm lawmah chuan a tang zui leh ta nghal a. Chuang ve tur chuan ka lo au a, Ziran min han hmuh chu a ni pawn min lo la hai bik lo. Kan phul hlut a, eng nge an tih tih te ka zawt a, ramva haw pahin len an lo deng haw hi a lo ni a, zunram te kan thiar pah nghal a, an ni pahnih an rawn chuan takah chuan Janeti pawh a tawng duh leh tawh khawp mai. In lo ram kal lovang tih ka va hlau tak, ka thaw huai mai. Ka lungphu pawhin a pangngai hlei thei lo, a ti bawrh bawrh mai a. Zira chuan, Enga ti nge in tluang vak lo em ni? a tih chuan kan thil tawn te chu a sawi ta vek a, mak an ti ve kher mai. Heng lai ram bial velah hi chuan kan vak nasa viau a, engmah kan la tawng ngai lo asin tiin mak an tih thu te chu an sawi an sawi ve mai. Sairang kan thleng chu Janeti chuan Aizawl thleng rawn kal ve mai rawh u tiin a sawm a, a tirah chuan An nui hawk hawk a, sawm tak te a, a sawm tak fo ah chuan a hlau a ni tih an hre ta aniang. Zira chuan, Hrianpa riak mai ula, naktukah in haw leh mai dawn alawm a ti ta a. Mahse, riah chu hman ka inti lo deuh a ni. In lamah ka pa leh ka u chiah an awm si a, in lam ka ngaihtuah ve deuh tawh a ni. Mahse, Janeti chuan riak mai ang a ti ta tlat mai a. Sairanga dah a han hawsan ngawt chu ni theiin ka hre si lo. Rilru a buai duh kher mai. Zira hnenah chuan, Thianpa, Aizawl chho duh te an awm lo maw? Man lovin kan rualin chho ve mai se ka ti ta a. Zira chuan, Chho tur an awm chuan an duh em em ang. Man lo leh nghal te chuanin kal duh an awm lutuk ang, a ti a. An in kan thlen chuan thingpui te kan in a, Aizawl lam chho tur chu an thenawm velah chuan a han zawt kual a, hmelhriat te ho a phone kual bawk a. Mahse, zan dar sawm a pel tawh a. A tlai ve deuh hlek tawh vang aniang chho tur mai kan hmu ta si lo va, Janeti chuan riak mai ang ka ngam tawh lo a tih tlat avang chuan rilru bet lo zet chuan Sairangah chuan kan riak ta a. Sairang atang chuan a tukah chawi khamah kan chhuak leh ta a, harsatna dang tawk lovin tluang takin Aizawl kan thleng thei ta a ni.